min ngaihnawm te Sipai le vek ule tuntuma chuan the Robe Letlingtu kor chunzomna kan ngai thlale dona hele khabulet Letlingtu puar Lalrawna'n chiarmin phalsaka wangin achunga kalom hle ani episode masa a khan Bung sari na thleng kan ngai thla a tuntuma chuan Bung riat na atangin ilo ngai thlak chunzom le ang u Bung riat na Galio le Demetriusan anrot ang chuan arang thei ang bera Marcellus-a chu Rom khua atanga chhuapui chu antuma ti chuan Greek longlian Clitia anti a chuan Marcellus-a le Demetrius-a chu an chuang dun ta a chu long chuat la ya chuan longmul hual velin in kom khom na thuthleng an hung kwal pa ta chuan an ti khom lai china Marcellus-a chu tuk thuan ei khama piangin longnar lama thirchak ai thunna shrui kwal chunga chuan a thu thina khabedom mivin tuipui lam chu a thlir vong thina reife an thang hnu chuan atheni khua chu an thleng ta a Georgia eu police ina anin ngata ani chona lo ti thahle nge a chuta tang chuan khwalbuk danga anin son le a chu in nei to pa chu diona ania anupui chu foibi ania afarnu inoi a omboka an thlen hlim chuan an ti hluta chuti lai chuan diona fanu nulamel thazet mai theodosi alo lut vea anu chuan hei kan mi khwal hi ipaina soifo thin Galio afapa Marcellus ani hi ti ina han ko hmu'a Demetrius chu tungi ani a soive lawa wang chuan makati deuh hleka ama Marcellus chuan Demetrius ani thu a han shila Theodosi chuan kuta chibai buk maya han tuma ma se andanin salte chu kuta chibai an buk ngai lawa wangin midang chuan an lo khap thuaya akuta lak pa chuan Theodosi chuan kan dan tak hi chu o tha ka ti lo zong takani ati sapa Demetrius chu a han mit sir rala Demetrius chuan lo enve chi asia an mit le mit han in tong chuan an thin lunga thu tam tak asoin in sha thiam ton na thui tak an nei ta ngala Marcellus te chen na turbi ka an ruat pindan chu a eng nuam hleya Risel thapa ngai tan chuan du thu sam hi ani ringot maya ma se achian manglawa wang chuan Marcellus chu nuam ti te chiam omina langlova aril rubuaina chu achok zang chuang lo an thlen ina chuan ngui zet thiana thuni leng le ringot mai china Demetrius chuan apu chu len har puya tan te a han som thin ma se adu si lo ani riat ni ya chuan kapu engma ti zai rel du silova remiti chuan hlumin milim din ka zirdone atia ti chuan hlumaleya milim din chu azirta a chunhulam zong abe chuan chepui hiana han puitlin shama Marcellus a han mu chuan phur om takina lo thova a thiam lo ema wang chuan nui ta hoka ati dan turte chu a shilta a apu chutianga nung changdang lam deuh neya a han mu ta ka wang chuan Demetrius chu alom hleya chumitlai chuan Marcellus chuan chopo ei pa ngai takina evea atuk jing tuk thuan ei khama chuan Demetrius chuan anzerna pindana apu lut lai chu a hmuwa tu mati boilova a om thei chuan thazo ka arina wangin a findu talova darkar chan ve om vel hnuwa chuan alo chuak le a hlau nei ni om tak hian adang ta lop maya ha om deuh hian pon thutthlenga hian a han thu noka a thlan fim chuan a ron buala a kut chu a khur ta hlok maya chu a hmu chuan Demetrius chu a beidong hleya atuk le a po chuan Marcellus chu ni lengin a thungui le taringa chuta Demetrius chuan aputa na athilti hual huai sar tak mai chuti lo theini in a shetalo apindana azin iblian pui monga Galilee mi thilo korkha azuphorta a chu thilo kor chu akol ring na a ama po in rei tak a hmuto lova dim takina mal chunga chona handa a chu kor chunga akuta han nga mai po chuan aril runom lo na zong chu chem kian angduak mai ni ina sia a athlamuang le ta siai maya ti chuan kor chu apu pindan lama pan puita a chu kor chu a hmu vele Marcellus chu hlavina khur ta chiam maya Demetrius chuan kapu he thuilo kor hi siam thatanga ya siam thathiam hena pek katum dewa a hanti deka Marcellus chuan vin zet mai hian khathil khati boral turin ka shil to che anilom ni enga tinge tun thleng ai la kol rang takin wa hal ralla
avap nen lam phum boro atia pona achuak ta a chua pa chon Demetrius karel rumang anzia la Isua a engti ziangi heti khopa kalaka iril ro chiat salinina a chian angin ka enche a ilaka hian be seina reng ka nei talo chu wangin dor puya ka shaldon che ani ithilken kha ka nge iriau lovania kalbo pui thuai ro atile ta bor bora Demetrius chu akal kiang ta a ama pindana chona thua aputa na change tura arwat po aman tangkai thei tak si lawa wang chon ti le dan tura bangbo hle a thilo kor chu apom hle a athlep tha a ipmonga chona da le ta a Theodo si pon thina a chona vakala Theodo si chon apu chanchin te alo zot luama Demetrius chon pe hel deuh hlek hian apu chu nuam samlo satli ang deuh lek hian a soya ma se Theodo si chon a oita ozong lo mai Demetrius ipu hi anuam samlo satlia mai ani lowang nangpo in imang an pui hle ani lo mo atia Demetrius achon zep chi ni in a shetalova adik ngot mai kamang an pui zia hi soina siak lovasin atita a Theodo se chon pui thei ngai na che a omlom ni ti thei te ka nei ve em ipu chon thil ve ruk enge mota ka nei ni lo mo atia Demetrius achon akipa koya soidon chon a seilutuk ipala chon kini angsal te chu mi iti puya hnekin imi biak that deuh mai po hi angai mo ani sia atia Theodo si chon apa shiat lovati ti dun theina tur mun fal chu angai to ta a Demetrius temple hlui hnunglam huanpal bangsang takbula khan lova omla ka local vedonia ke yin chian run om tak pakhat karon chwa puyanga chuta chuan du ang devin kan ti dun theyang atia Theodo sirem ruat ang chuan temple hlui lam chu apan ta a bangsang takbula kong khara chuna luta pangpar buk inkara thut thlenga chuna va thuta a reipo ala thut ma chuan Theodo si chu alo thleng ve a abul se ta chuna run thu a khaile ipu Marcellus-a chanchin chu abula tangin min hanshil tele atia te chuan Marcellus-a chanchin chu buldeu taka chanpuin a hanshila thruilo kor a hlautlat mai thu te chu asoi kai ta a chuta Theodo si chuan thruilo kor a muni eng angkor fakau nge ni chutianga Sipai hotu huai sen po ina hlautak chu a hanti a Demetrius a chuan minowa atanga Jerusalema anzena tanga mi an khenbe dan le an khenbe laia thil lo thleng zong te chu ashil tavika Theodo si chuan Isua chu engtin nge mi ro pui ni oma isya thei ani lo le mi puin lalata nan du em ti sia achang le kho har om takina langi ti bo sia chutiang mi te chu engtin nge mi pui chuan lalata nan du thei a hantia Demetrius a chuan soifia thiam mai har takani rengani chu Galilee mi chu ram hlatak ami cheng te po mi thiang hlim hlir buaina po om ngai reng lo na muna tanga local ni om takani a hantia Theodo si chona oi talova chutiang munte chu nang poina om ngai ringem ni atia Demetrius a chuan athu buai soilaya an chwa chalpo in lalani chu aphatat lo ma se aram chu he khovela hian ni ina soi si lo atia Theodo si chuan I thon thumin shil chu a sei tok hle a topa phe chuan Isua chu pathian te zinga pakhatani tepo ilati taviang atia Demetrius a chuan a chhun zom zela thruilo kor nei tu tur zonga thuman vor thute chumi zana Marcellus a chunga thil lo thleng te nen chona soita veka anin shil fai vek nu chon an hota a chutiang taka Theodo sin akom faldu awang chuan Demetrius a chuan makati hleya alom em boka chumi tlai chuan Marcellus a she om tilu tuk chuan thil rap thlak tak mai ti du na anei tatlat mai dam thlak hlel na reng anei to lova chuwang chuan in ti hlum chu atan thazokin a ringa atuk le tlaya in ti hlum mai aril rukta a tuala thut thlenga chuna thua a in dom kun reng maya amit thla chuan anin chhunga lusile anule pate amhangai dayana ite kha amua minowa pana ankaldon laya anin thla te kha alo lang uara alunga leng hleya chutia inti hlum mai du na ril ru neya ain ngai to lai chuan
mana achem zum bo kha Demetrius an athukruan ni ring ta a Demetrius a omlo hlan chuan athum no khung khom na chu lova en ruk sak chu atum ta a ti chuan Demetrius a pindan lam chu apan pheya alu ma chuna khur le ta chiam maya ma se pindan chunga chuna luta bang ngenga khur hlok chung chuan Demetrius a ip chu azuzena chutia azin zong chona thil chi em mai thuilo korkha azu khoi nok mai hi alo nia engpuan nge moni tia a han hai chuanak chuan a hlo em thin thuilo korkha alo ni reng maya ma se ni dang anglo tak main chumi tum chuan hlona reng anei talo dim takina hanzar phara ngun takina han ena chutia a samvel lai chuan chu kor chuan mak tak mai hian athisen zam chu aron tok thang harta aril rumang anna thin zong rip chunga chep taka anga ain shiat thin na le thi po nuam zok hiala a shiat na te chu thok le khata chem kian duak hini ina in sheta tlat maya kor chu a thlep soka abana abata a chhuwa puita a pon thut thlenga chona va thuwa a han en nun le thina a chuar lai te chu azut mara a khal ning thei talova muttui takamu lo thang harta ang mai hini ina insia a thla muangin alom em maya alom lu tuk chu a hnuka ula a mittuet lata zoya Demetrius chu lungai takbokin alo hole a apu mel mu a hupur hlea in chunga valo chona pu chu alo om hau lova pindandang a han zonga ma se mu chuang silo amang ang man hle to a pona chona va chuaka huana apu om chu awa muta a Marcellus-a chuan hlimmel putak hian a ron pan pheya Demetrius a omlo hlana achunga thil lo thleng zong chu a shilta a chuta zit chon an hlim dun tak her mai Marcellus-a chuan thilo kor chu asiam tha thei tu tur zona rot ta nge a Bung kwana atuka chon an pu tu chuan thilo kor siam tha thei tu tur an zong ta a puan thui tu Benjamin hna siam that turin an peta a chumini chu ha chol nan an manga atuk le a chuan Demetrius a chuan len chho adila apupu inarem tia Theodosi omnalama akalta a Marcellus-a ero chu milim siam na pindana aluta nilengina intibuai veya Demetrius le Theodosi chuan mana anin kom falna hmuna khan in kom le an rota an thutna ngaya ve khan in ngeng rialin an thudun le a thilo korin Marcellus-a ati boidan le chu korvek chona ti harle tak dan te chu reingia lan soiduna atopa phe chon anma ni chungchanga kain anin ngaina ton dan te chu an soita zela Theodosi chuan ke chu mi pa chu ni ila hetia mi sala omreng hi chu ka du hau lowang katlan bo dai to ang a hantia Demetrius a chuan khuyang nge mo itlan bawang le alotia ani chuan ele Cecilia te atia Demetrius a chuan hantlan bo te reng ma ila kangai om em che alom lunglengin kathima yanga sin a hantia ikalna apia nga min shoi veang chu ti in nui deu se chung hian Theodosi chuan a changa Demetrius chu alom rel ru hleya reifi an ti dun nu chuan huan chu an chhuwa santa a an chhuwa nu chuan Demetrius chuan Benjamin in lam kha apanta a Benjamin nen chuan an ti kho changtui ta viawa Benjamin chuan Galilee mi an khen be laya a omve lo te azota a reng thuwa Galilee mi chu mi eng ange nia ishiat ti te ina zota Demetrius chuan Galilee mi a hmu masak ber tuma Jerusalem mi puin an choi moilaya lalasiam an tum thu te boya tanga chwa tu tur me siania an rin thu te ashila Benjamin chuan ngoite chumi chu ani nge yang zolne isayan milungai mang an na akhat tia alo soikha han soizel te atong isia em atia Demetrius chuan atong chho om reng zu shelo ia atia ani le chumi nu chuan I mule rengem atile a Demetrius chuan mule e lal ina achung thun rel na hmuna po ka muasin atia Benjamin chuan eng angin ngialan ngaidam te adil rengem atia ani chuan dillo athu soikha ka sheve chia alona a achung thun rel chu I helovin atwar mai ni omin ka shia atia Benjamin chuan ngoite chu po chu zol nei Isaiah lo soilok ang chia bok zunia ti du dale ngai sakin omma se aka ang lo atia sin atia ale khabuzial chu a han chiara kan kholo na ti awangin hliamina oma avuak na vualte ati damin kan omta ti hi
Demetrius chu a hong ta a hon nu chuan Marcellus-a kha thilo korlam turin a local vele a Benjamin a chuan chu kor chu engtia ane nge ti te alo zota tin chu kor nei tu pa Isua chanchin te chu a hriat zuilo azot boka Marcellus-a chuan ele athidai tu alom a chanchin hriat zui tur heklo atia Benjamin a chuan athi ti hre chiang mewamo atia Marcellus-a chuan hre chiang om te e a hnuk cha lai tak po in ka hmualom athi chian le chian lo fianan anaka po fein an chhuna sin atia Benjamin a chuan ilo leng chu ka valom em atia athova Marcellus-a luchunga chona kuta ngata lalpa chuan mal somin veng chero se lalpa chuan chhun eng chesela thlamuan na pe chero se ti in mala soma anin thenta a bung somna atheni lampana Marcellus-a te an chho atang kha chuan Galio atenu pa le Lucy chuan Diana I lo ho huna Marcellus-a chungchang lo thlen dan tur ngot an ngai tu a nikhat chu lalber hnen atangin Marcellus-a le kha tur kengin Sipai hotu pakhat hi alo thlenga channa hon le ngala du thu a shil boka apa chun Marcellus-a chu atheni lama athang bo thu le poyati thu te channa po ziak lovin ama nge lalber mutur chuan kalatum thute ashila atuk zinga chon Sipai zo hotu rwal chon Galio achu achuak veta a antolai lir chu achakhle na chungin zanlai zeta kapri tlang chu an thleng thei chok chawa lalber in an vathlen chuan Galio achu achaw hle ya an han in nga fel chuan Sipai pakhat hi alo kala kapu lalberina mudu che atia Marcellus-a ai o alo kalini ti ashiata wangin arang thei ang bera biak chi adu ani atia Galio chana zui pheita a lalber chuan ifapa hi aphu haulo ni na sang takpek katuma ma senangini lo tir bawani oma enge achan min shilte atia Galio chuan afapa in lalber du sakna adon tur alom ziale Marcellus-an alo shiat hona poyati tur zia a hanshila ti chuan manoa kula Sipai hotu atana ruat ani thute Jerusalem Juda te kutlaya mipui veng tu atana tirani thule Galilee mi an man thiamlo an chantira an khen be tak thute chu ashiat angina shilta a lalber Tiberius chuan an kheng betamo awaswal omve alotia Galio chuan kasheve chi alo ama chu Judami Galilee biala cheng mi thale zaidam tak remna ngai sang tak mi ni inan soi temple rongbol tu te ero chu ange iriau lo ni inan soi thung atia lalber chuan puithiam te ange lo chuan khen be lo zia zang zukni om lova miswal top thangani chu ani lo le ifapa chu thila chuan engtin nge alo in nam hnoi ve atile a Galio chuan Marcellus-a ril ru lo buai tak na chanle atheni khwa a antir tak dan zong chu ashil ta veka lalber chuan isoi mangin mithale poi khoi lo ni si engti ro rel dan nge muningai le Jerusalem ro rel tu chu Heroda ni lom ni kha atia Galio chuan ni e kapu Heroda ma a pu an shwaya thu pot chat tu tak ero chu Pontia Pilatani inan soi atia lalber chuan Pontia Pilata thai boy khamo anupuin huana tuilak angena chumi siam nan chon temple tangka te po amang rut cheve anti kha anupui ngam heklo ashwai swal zo vek to zunia Heroda la hi arin omlo zia kan cheto a sihal aya fingver vek mulukol aya ngalzok manikhwale tuite thisena inchom thawani so hetiang mi phatsan mang hi chu ka holo hlo ania atia lalber vek chuan ngoite Galio ifapa chuan Judami an khen be chu thil ti swal lo nia ashiata wang chuan angai to top thei talawani ang a amakati zong takani atile a Galio chuan makviawe ma se chu aya makkala soitel lo chu pa kor thuilo kor anti mai tualta mol tak mai chu ani a hantia Tiberius chuan tualta thuilo korte chu amakdang lam theite chiam do nem ni atia Galio chuan Demetrius a soidan chuan Judapa thuilo kor chu akheng bet tu te chuan an la a anei tu tur zongin thuman vora Marcellus chuan a changta a chumi zan chuan roi thena a athian pa in Marcellus chu a hak lui tira chumi atang chia chuan Marcellus chu a buai tan ta ani ome atia thutam tak an soidun nu chuan Galio chuan
kapu kan chunga I that ema wang hian a phu tok lom thu po ka soi thiam love I thu cha lom tak chu Marcellus-a po ka vashil molange adam pha hialin ka ringa sin atia anin mangtha a chua santa a atuk zinga chon galio achu athova huana pangpar muna chona thua lalbernena anti ti khochang te kha angai to aneu neva chuti lai chon lokana fanu diana I kha lokala Marcellus-a chanchin zong le aboi tak dan te chu akim changin ashilta a diana I chon nivia samin shil dan chon lalber chon Marcellus-a chu kapriya hian lo omve tur le zertir tu atang turina du ni omin an soya ama Marcellus-a po chon du ini ring rengem atia galio chon Marcellus-a chon achak te chiamin karing lo hote phot se lalber thupek ani miau si chon zom phot chu atul reng angasin atia dayanai chu a thlepheya kapu heta local tur chon cha hau su angche lalber hian kapualin in mi sakatumna a heta alo hon vai chon enge mo boina a om palang ti ka hlawani atia galio chon enga mo Marcellus-a nen chon inin mangai hle ni lom ni a hantia dayanai chu aphuzok maya chan ngai na renga shetalova angoi ringa amitue tlata zoya nakin dewa chon dayanai chon lalfa pashun gaya sahian hetaka omchung hian tumni ngot miron tlo to a anupuya mi nei lui hi atum de ngot ni omin ka sia a lalberla chon kan in lama ka hon rem ti hau silova kamang angril ro hle asin kanu hne na lekha ka thon la ina mu thei bok silo atia September thlani sari ni zinga chuan huanpu pakhat hian Vestria longlian Letlingtu aron shila Marcellus-a te chu anvakala long captain Falvia sa chuan harfima Marcellus-a mela mu awang chuan lom thu a shila lalber nena changa lekha an mu lo te azota ani chuan an mu lo awangin an vatlan kir le a lekha chu ina chon lo thleng diam to a lalber lekha ba ka anu le pa lekha atela diana I lekha po atela diana I lekha chu kapriya changa aron zia kani tlata wangin makati hle a diana I lekha chu akhek ro tuiri a apa lekha chu a han chiara lalberawat lo thule anti ti khochang te kha alo chuanga Marcellus-a chuan Demetrius lalber chuan kapriya lal inveng tu sipai hotu tan min ruat ani chu lal inveng tu ho na chu eng ang meu nge mo ani le atia Demetrius-a chuan karin dan chuan satui hang tlem chu an tem ve pha kanga amai ro chu sanga anga men kar tulin karing atia anui kura Marcellus-a chuan apa lekha chu a han chiar zum le a Demetrius kapa hian khoya tangin nge heti taka chiang hian ka chanchin hi alo sia tang le judami chanchin te thlinga alo she thei mai hi makkawati em a hanti a Demetrius-a chuan mana kan hon lai khan ka shil vikalom atita a Marcellus-a chuan a tha ni chu khonge kan chiar zum le ange atia lalberin apa thu soya ngai ven thule atheni khwa a chuan sa khu thule finna te zerzo zeta kapriya zertir tua omtura adu thu te alo chuanga chuti lai chon diona kha man mo takin alo kala tribune pakhatin lalber thupe karon kenga mu che adu e aron tia awa chwa chon le kharon keng tu chu Quintus Luciana alo ni reng maya Quintus-a chu lalnu fachom gaya sa kai zaweng tu berania Quintus-a chuan channa chu isiam donem ti ina tur chen maya Marcellus-a chuan idule ngakla idule nakina ron lam ta che atia Demetrius-a chu chumi muna lo om tur chona shila ani chu akal kyang ta a Quintus-a chuan nang hi asalem ni ini a ti in Demetrius-a chu musit o deuh takhiana hanti a ani chuan oni e kapu ti ina changa Quintus-a chuan api anula mel thatak chu tungi ani a hanzota Demetrius-an diona fanu Theodosi ani ti a hanshil nu chuan lekha nga pa a kom tumin apan pheita a chapo mel tak mai hiana minga wazota diona chuan ka fanu ani kha alo ti thoya Quintus-a chuan thamlo zet hian fanui vanei mel thave nupuya tan ka du mai don hi ati ve ingiala diona chuan a tuar talova police sa chung kwa hi englai ma in chung ko za omlo kan lani ngai lova ka fanu hi nangina hetia kam chetleu na na i man mai turem ni atia
atong khur ta hlok maya quinta sa chuan lalber thupe keng tu me po hlaulowa chutia hantingam mai chut tunge mo ini le ti pa chuan foibi le inoi chu anam kyang ta rok maya Demetrius apo chu nang mitlak tlai lo pa heta enge iti vering chuak thwai ro a hantia Demetrius chuan kapuin heta lo om tur hian mi ti ani atia quinta sa chuan achem zum chu aphoya Demetrius chu be tumina pan phei tamaya Demetrius chu alo duai du big ozong lo maya athova thok le khata quinta sa chu abo ta thut maya aban reka chona mana achem chu athlau ta a reingial anin be nu chuan thi nuangin quinta sa chu alet tareng maya Demetrius chu apu hne na chona vakala Marcellus chuan Demetrius mel mu vele chuan lalberin Palestina ramavakala Galilee mi an khen be ta ka chanchin akipa koya vashe turle juda te nga fak mesia chu ani thei omem ti te vachian turin adu ani ti thu alo shil mol mola Demetrius chona changta hau lo maya lau thong mel putlatin Marcellus chona shia a achana zota a Demetrius chuan to swala to dan chu a han shila Marcellus chuan ani tak chu ikuta thisen kaidana khan kashemaye Sultan John Roman Tribune chu khoya thiang hau lowasin apoi thui viau don zunia atia achek tatlok tloka Demetrius chuan apoi viau don chuan katlan bo mayangi chutilo chona kang kai veda angche tuna ka kal thei ngal mai lom ni atita a Marcellus chona han en china akhongai em maya salma ni se hun kha le chen unaw ang maya alo nei chutia akalbo mai tur chu poya ti ema ngaihnawm harati hleya nima sela adin mona thlir sak chuan tlanbo lo theini ina shebik silo ikal ngal maya niang chu ma se khoya nge I tlanbo wang a hantia Demetrius chuan ka shebik lo ko pu he thu hi atlang than ma in thingtlang lama big bo na ka zong maya nge atia Marcellus chuan akut te selfaya amamo tur zong siam fela kalngal mai turina shila rangkachak tangka ip khat apea tin asal chhuana lekha azungbuna anem nan chu ape boka Demetrius chuan kapu zui vezel thei chaka wachak tak em atia apu chuan kepo in ka du tho samania lom ma se tuna chon in then lo thei kan ni ta silova apoi ngot mai amai ro chu I chanchin min han shil thin don nia anman palta chi ani po in thei top karon chhuwa zelang hei chen hi kan lo kho saduna heti thutami han kalbo san tur hi ngaihnawm har ka ti tak mewani atia Demetrius chuan a hmangai em Theodosi achibai man tak lo chu lo phat sak turina cha a an han in chibaya ti chuan in ngai tak ve chung chuan anin then ta a Demetrius an akalbo san tak nu chuan Marcellus chu a kho har thei hle thina chutia kho har taka a omlai chuan tumhni ngot Diana I le kha a hmuwa tumkhat chu kapri atanga ziak ania tumkhat dang ero chu an ina tanga aziak ani thunga tu khat chu Marcellus chu Benjamin ina khan avalenga Benjamin chuan e lo leng te khai hei ka mingin lekha alo thlenga ka han honnak chuan italek alo nia isal Demetrius kha chu Jerusalem a omto ani ome alo tia lekha chu a han peya Marcellus chuan a han chiara heti hian alo inziaka kapudu tak hele kha hi kidron luikama in chhong sang temple atanga hlavak lo Greek mi pakhat Stephena ina tanga karonze ani chu gawashona Jerusalem ka thlenna po ni thum chau alania athenia tanga ka chuak ta kha Vestris longa khan ka chuang veya Gaza longchol munchu ka thimlu ta mana Ihova Jerusalem pana kan kalna a bok khan keima chawin ke in ka kala alunglen thlak nge mai Ascalon mar chaklama ka kallain Bedouin swam manghovin ithilmin pek tele ka nei zong min lak sak vek maya kutbeng tak mewin min chua Bethlehem chuan khwalbuk enkol tupa hna ka thlenga eile in konga min ti thalea kalom ngot mai Jerusalem ka thlen chuan ka chaw hle maya puanta tu
Beniyosef ina ka thlenga chuta chon Isua thian te le a thui hruai te anin mukhom thina aruk te in an local khoma aruk bokin an chin dar le thin nimin khan ka thlen ina papakhat parwa khaw pui mai le a thian te pahni an lo lenga Stephen chon chung mi te chu Galilee mi an ni ti min shila tin a thian te chu khopui rifa te an ti mai thin ti min shil boka tin vo in chonu hian Letlingtu tak nel om tak si hi alo leng boka chupa chu Isua man tir tu Juda Iskariota ai o tu Justus ani inan soi kapu Jerusalem local huna Isua chanchin isiat du chuan Justus ati ang hi inel masaka tulang tunlai hian Isua hnungzui tu te hi sarkarin a en thlaru renga Isua zirtirna hi me mi thuai antuma chanan lana sa hle mai locally tumpo in kalhlen kut ma thakhat vela local la acha ang tin I local huna po minshia angin langri suang che chuti lo chon Stephen hi angaya thalo da ange engkim kalo ro mananga nangpo in chanchin min ron shia tir ve don nia dam takin le I khongai em chin Demetrius ti hi alonia Benjamin a chuan inau chu a fingin arema shekher mai a hantia Marcellus-a chuan ni eti ro athumi ron kha tha iti hle lo mo atia Bung som pakhat na ni enge moti hnuwa chuan Marcellus-a po chu Jerusalem panina chuak ve ta a Jerusalem avathlen chuan Demetrius rem ruat angkhan khwalbuk thabera athlenga miten anrin Lalrawna'n Galilee mi te puan chu ni chhungot alei khoma ninga ni chuan Beniyosef ina Demetrius avazon chua chu atumta a Beniyosef in avathlen chuan putar pakhat hian puan alo ta a Marcellus-an athildu a hanzo chuan alu alo thinsan maya chu ina chon midang po an omnuala tuibel shula thu pakhat chu kumsom ruklai om hi ania akhabhmul te chu atruak bum to a hanchet vel dana chuan an hotu berni om tak hi ania Demetriusan sanghaman tuliana tia aron soi khani nge ina ringa Marcellus chuan Aramaic tongin thingtlang lama jinpui tur an omle omlo a hanzota Stephana anti chuan Justus chu a theidon le don lo a hanzot vele chonga an kholama hotu rani awangin alorem chang hlau maya ti chuan sabat zo ni ma saber zing ni chwa ma a Damascus gate anti a in mutur chuan anin tiam ta a tlaya chuan Stephen thlen in huan bangshula chuan Marcellus chu athua Stephen chu aruka titi pui adu thu ashila Juan killam chu an pan pheya Demetrius chanchin chu a hanzota Stephen chuan lekha aron thon che atanga cholkar ni leka khan atheni khua a omlaya tribune asoi sakshrep quinta sakha a mutlat maya chuwangin quinta sa a omchung chuan in sa sengri tolina shia a akalbota ani idu chuan a lekha tur ziakla kanena da mairo kalothon mayang ani po in local tur thu te himin shila akalbo na chanpo lo shil tur che in min cha diama Justus inena kalvea ta na du thu te Isua chanchin isiat chak zia te po min shil veka chuwangin ithuruk zong shiat pui tur che in karin omto kang atia Marcellus chuan Beniyosef ina tanga achwa laya en thlatu ni om takin azui thu a hansoya Stephen chuan Philippa ani don chu ani chu a hlo om lowang atia atuka chon Galilee ramlam panin Justus anen chuan an chuak ta a an kalna a chuan tuk tin para lo vul chuk maya an handinga Justus chuan henglai huna kan kallai te hian Isua chuan heng tuk tin par ro pui zia le mishing te chu chung ai chuan kan ro pui zok zia te asoya pathian chuan mal som na chiar sen lo min khum tir thin zia te asoi buka chuwang chuan kan sil fen te lung kham mai lova pathian ram kan zona tu zia te min shila sin atia Marcellus chuan angai thlaning lo hlea Reinial ankal nu chuan nitlak ma deuh hian sukar khwa an vathlenga Jacob tui chhun chwa bula chuan puan in an kaya puan in an kai zo chuan Justus chu eitur ngai to in dor puilama akalta a Marcellus chuan tlaini tlaturin sukar khwa le chunglai tlanga chhun en rui te chu a thlir renga alunga leng hle a bung som pahni na atuka chuan kana paninan kal le ta a
kana an thlen meu chuan Marcellus-a chu a chaw hle to a venglai li dewa te chuan an valeng khothonga kalpa chuan Justus a chuan chunglai kung te chu Isua hova an kalna thin ani thule in neina a tuisik mai si waina a chantir thu te chu a shilmol mola atuka chuan Justus ate khwa Sephoris chu an thlengta a Justus ate in an va thlen chuan a fanu Rebekin kongalo hon saka an thaboka Justus ate in a thlen chu Marcellus-a chuan nuama ti tan hleya an han in nga fel nu chuan Justus anen chuan an ti duna Justus a chuan Galilee rama locally du na chan hi ingi muttak ani ka ringtlat ani lo le Isua mel kha I mu ve rengem a han tia Marcellus-a chuan mu om te e ma se an tong te ka shiat velawa wangin athosoi omzia chu ka shelem hleilova atia Justus a chuan chu wang chu ani mo aramaik tong hi izir an zinga tilve I du deu rengem ni atile a Marcellus-a chuan chu tak chu alom ka local chan mi tan pui ngai na I shelom ni atia Justus a chuan ka thei ang to ka tan pui chu ka hnial lo top mai engpo ni se Nazareth kholama kal le ila chu khwa chu Isua seilen na hmunania a chanchin siapo an tamde berang atia Marcellus-a chuan Isua chanchin soizel turin angena Justus a chuan Isua nung changle ngai dan chu danglam takani a silfen in bel lai chau lo chu anei thua ngai lova mi in korpahni anei chuan anei lo hnena pakhat chu a peturani ti te hi adu danania kan hnena akhosak velai po in thruilo kor thatak mai pakhat chau hi a ha a chu po chu mu dan danglam dewa a mu ni lo pheisela chuan midanga pethua in ka ring atia Marcellus-a chuan khai chu tak chu alom ka shiat du chu min han shilte atia Justus a chuan I e Nazareth kho a chuan meiche pakhat hi a oma doi thiam nia an rin hlela wangin a then rol te zinga po atuitla lo hleya cholni voi khat chu a thenom ten apuan ta ri an shehlau maya rorel tu ma a an thlen ta a apuan bu te chu an ti chiat saka an votanek maya atia Marcellus-a chuan Isua chu kut them thiam tak ni in soya chunu thembu chu atuk that sakle anga ani chuan lom mana apeta aniang mo alotia Justus a chuan ni e chu thruilo kor chu alom a thi thlenga a hak chu atita a Marcellus-a chuan chu Isua thi lai choni omve elo a hantia ani chuan an man lai chuan lung ina ka tanga an khen be ni chi atlai lama khan ka chuaka akinta tia a auri kha ka sheve man a thruilo kore ro chu rom sipai hovin thumvawrnaa an manga an labota ani ome enga tan le ke mo an ti te reng ni atia chu thu chuan Marcellus-a ril ro chu aron thong zok maya bung som pathumna Capernaum kholam an pantuk chuan khwa athiang hlea atlang san dewa wang chuan kongpo achuk chho deuh zoka tlailama chuan tlang chhip chu an han lon chuaka an chau ema wangin an han chola chu tlang atang chuan Galilee dil chu alang dum ku ka chu dil kama chuan khwa a om thlia Justus a chuan so ani so Capernaum khwa chu heta tang hi chuan mel riat emo alaniang atia cholpa chuan an ti zela Justus a chuan Isua chu mi mak takani mitele milian hi a en sang chuang lo voi khat po juda te zirtir tu pakhat Nicodemus chu anena avakala zirtir tu meu anina a Isua chuan tuya le tharawa pian thara tul zia alo shil shep mai zunia tin Capernaum khwa a thu a soilain mi hausatak zaira fanuthi thu an ron shila a kai thole mai boka chutiang thil mak tak tak te ati thina wang chuan mi chuan an zim huai maya chutiang luai kara chuan meiche pakhat thiput hian arukin a thruilo kortlang chu avadeka Isua chuan tunge midek ati tamaya chuta chuan meichia chuan zeb rol ni in a shelova a in puang ta a athin urviau done moti na kalai chuan thlamuang takin kalro idam to ang ati ta hlau maya atia Capernaum khwa chuni tlak nuwa an thlenga an kalhla boka an chaw hleya Marcellus-a chuan Isua thil ti theina mak takle a thruilo kor chanchin te chu angai to tarenga amu hil thei ta hau lova atuk jing an la tho ma chuan mi pakhat hian Marcellus-a chu aron tloa a hmaya khu tlata wangin Marcellus-a chuan tunge ani a she theilova tunge ani a engi adu a hanzo chuan
chupa chona mai khu na chu a han hlipa Demetrius a alo ni reng maya Marcellus a lom lu tuk chuan Demetrius idam mo engtin nge mi ron zon chhuat hei boina I tok lo mo irila tamem atita chul maya Demetrius a chuan nimin chotnulam khan Capernaum mi pandon ti kalosia a karon ta chi ani engma boina ka tok ri love atia Demetrius a chuan Jopa khwa I local base in kalova chang chi a Melshiat chohan lam ngam na tur tak nial po ka nei lawa wangin karila tram hleya putar pakhat ne na hian in hlo fak na ka handila ka chanchin te min zota Benjamin ne na cheng thin ka ni thute ka han shil chuan lom takin min thleng ta a chupa ming chu Simona ania chumi chuan a lom baptisma po mi chantir atia Marcellus a chuan baptisma iti elo chu anjinga itelve to animo atia ani chuan telve to Christiana ka in peve to asin atia Marcellus a chuan Christian ti chu engti nangi ti ina han zot le a Demetrius a chuan Isua zui tu te ming tharani Isua chu Christa ti inan kova chumi omzia chu shiak thi ti na ani atia Marcellus a chuan chu tak chu alom ke po in kadu aka zonni ati veta a rei tak anti ti nu chuan Marcellus a chuan Demetrius a hna chuan tangka apea ani chu Tiberia dilkam lampanin akalta a dilkama chozorna dor pakhata hiana valuta chuti lai chuan rom sipai pakhat hi alo lut veya Demetrius a churum zet hiana ron mela vin deuh hian local te engti ziange nangma chawa dilkam thlengthlenga I local khoya nge pu enga nge sallema ichan a hantia Demetrius a chuan a hlau thong rel ro hleya kapu chu Capernaum khopanin a lokala inkulna hmun thadeu zong turin mintir ma sa ani atia Sipai chuan ipu chu tungi ani a engtimi nge ani atile a ani chuan kapu chu rom mi ani a Galilee twalta korle puante hian sumdona tumani ati a Sipai chuan Greek sal ho hi chuan dot soi hi an thiam du reng ani khoilama nge rom mi in Galilee ho pon che kor mai te chu an leidu angni atia chozwar tu pa chuan tangka reng anga mai salin khoya tangkal khati zozai va nei su ruk mangani khopang alo ti ve chena chu vele Sipai chuan Demetrius a chu amanta a an hmun puilam pan chona tlan pui dora Demetrius a chuan a she hle maya a hlau angein tan in rim chhezeta chuan an da ta a apu hne na le khathon tak nial po an phal saksi lova she omati tran ta hle a Bung som palina Marcellus ate chuan Capernaum khwa a chuan Bartholomaya anvakoma ani chuan isuan thlipuile tuifon a haure thule athil makti tam tak alo shila Marcellus a chuan makati hleya atuka chuan Demetrius summit mei pa in kholaya valenga khopui ko thler lun lai dewa po chuan Demetrius a mel reng an muta hau lo maya omni se rei riala arin lo nen ma se an mu zo tak lo wang chuan an ngaya thalo hleya atan thula chu an la shebox si lo Demetrius atan na mun chu a chepin a she om kher mai tang chodon alo hun chuan tan in rip chung zok kongkhar chu alo ri ruaya surya mi salpahni nun rong om tak hi an lokala pakhat zok chuan chosazet mai hi aron kenga Demetrius akianga balchin ruak bal khak zet maya chona han chunga changkhoro de mai hi a han phora dokana chona da a akal le ta a pakhat zok chuan tuibela ron choiluta Demetrius chuan atui hal to ema wangin a ngak hlel hlea ma se chupa chuan sang taka tang hian Demetrius nawa chona han chung bor maya tui chu abozo ta veka pele tura a handil po chon pethadu reng lo hian atui bela tui chuan Demetrius chu a the thota musit em hian anuya akal san le tamaya Demetrius tui hal thin ur chuan chupa chu avom zuya ani chu alo virlet thata achem zuma phoya anin beita chiam maya anin swal thom shia chuan namia sale sipai pahni an lokala an ron thelta a Marcellus a thian hlui Paula sakha Capernaum khwa a sipai za hotu atan da alo ni hlawa chutia Demetrius ten boina an nei ta ka wang chuan sipai za hotu ma an shwai ta a sipai za hotu Paula sa chuan Demetrius chu Marcellus salkha ani ti alo shia a falina beta a Demetrius
Capernaum hian engtin ngei local khoya ngei pu atia Demetrius chuan engkim a hril vek nu chuan apu chanchin te po chu a hril ta zela reife anin biak nu chuan tang veng tu namia sa chu a han kova surya mi kha shrui shwalin voi som thum wala Demetrius a ero chu doctor ko sakla atan khumbo sai sakbok ro atia Demetrius chu ati ti puile ta a chuti lai chon Marcellus-a tekha kholaya anin zui tham thama shaluma khwalbuka anvaluta chuta chon Pharisai pathum le Sipai za hotu pahni hi anlo oma khwalbuk veng tu chu anva in mel shia tira anin ngat veta a khwalbuk veng tu chu Krista zui tu alo ni ve hlava in thlashung lo takin an om theya an han in nga fel nu chuan justa sa chuan chu khwalbuk chu Isua hova zanri ankil ho to na mun ani thu te a han soya Marcellus-a chuan justas Isua hova zanre in kil lai chuan akyang hnaya I thu rengem a han ti a justas a chuan thulo Isua ero chu tuna I thutna a chia khanania a thutni atia Marcellus-a chungai to ading tak nei ni om hiana a indom wanga nakin dewa chuan justas a chuan Isua chanchin le achet latna hnu hi iwanga even em Christiani ni ve ta hiale lo Bartholomaya ti te kha eng angin nge ingai atia Marcellus-a chuan abeng war thla khop mai ma se Isua chu mi pa ngai aya thil ti theiani si chuan pathian te nau deuh tak chu ni ngei omani a pathian ani si chuan anman lai le khen be ani lai te khan a pathian zia chu ti lan om tak mi pa ngai aya achung chuan na reng atilang hau si lova atia justas a chuan chu chutlang hria talom arwang po an phum ngeya ma se ni thum tu ka a thole tlat huana akal lai ngei po an hmu ani atia Marcellus-a chuan justas I ata emni thito hnu khoyangi an thole te lulang ani le Isua chu a thole tak zet chuan khoyangi a om atia justas a chuan a thi hnu ni som vela khan benio sefa ina tlai khat chu a zertir te nen kan om khoma zertir then khat te chuan a thole hnuwa an hmu thu an soi nge yani meche pakhat po in chiang takin huana hmu ina in soibok tin alfaya tupa cleopa le achian po in emau khokonga kongtluanin an kalpuya an ina te po changa phelin mala som thu te po an soi nge nge sin atia Marcellus-a chona chala chuara an mit vai ni leklo mo ati chala justas-a chon ngoite chutiarin lo ngot chi ani lo johana ngei po ina hmuwa a hmu thuwa soilai chon zertir pakhat thoma po a omveya nangma angdeu bok hian a ring tlat lo maya akil na te ka to a anaka an chhun na kwa te ka zen zet lo chuan ka ring theilovani ati tlat maya chumi hnu chuan zertir ho an om khom lain thoma po atel veya chutia an om khom kim lai chuan Isua chu alo kal le ta thoma hne na chuan anak te zena akuta thir kilna hnu ma te chu endik turina ngen ta a chutia a hanti meu chuan thoma chuan fin fi areng ngai na setalo kalal pa le ka pathiani ni ati ta chul maya atap zoi zoi maya sin atia Marcellus-a chuan makati hle maya ani le engtin nge ni ta zel ati le a justas-a chuan benio sefa chuan thlengin sanga le changper klem le khoizu athlar chopin aron hluya Isua chuan la a eita a atile a Marcellus-a chuan ani le chuti lai chuan Isua chu tharau ani lawani ang mo atia justas-a chuan ka shebik lo ei chu a ei nge maya khwa athim deuh to awangin Andrea chuan khonwara han hala Isua chu alo om ta hau lo maya atia Isua chanchin soi chuan rei tak anti tia chutia anti ti mol lai chon Sipai pakhat alo luta Marcellus-a hnena chon kapu Sipai za hotu Paulus-a chuan kula lo riak ve turina soma che I thei don le don lo a shenghal du bok aron tia ani chona thei don thuwa hanshil chon Sipai chu akir le ta a justas-a chu angaya thata hau lo maya Christian ho chanchin akipa koin alo shil ta chu apoi thei mayang ti a hlauril ruta hleya kachipui te chu phatsanin mel makuta ka hlanta zunia ti ina cham chuak ta hiala Marcellus-a chuan justas-a tong ka chuak omzia chu a she thiam maya e nilove min ring hlel du su en thlatua mi ruat ani chuan iti swal hleyang en thlatu nilovin I thian thatak kani zo ka sin naktuk chhuna kalo kir le ang atia a chuak ta a chutiang chuan tima se justas-a chuan aring tak tak theilova angaya tha thei ta hau lova
bung som pangana minoa kula kha shemna ani awangin Paula sa chuan kaperna uma chu thoven thla ka ti hlea Paula san asom angkhan Marcellus-a chuan Sipai ho kul chu awatloa Paula sa chu akai sang ti asia chuan alom pui hlea Paula sa chuan chibaya lo buka Marcellus heram chanchin hi ke aya isha chian zo ka wangin kom che ka chak hle asin alotia Marcellus chuan Paulas hetiang din mun sanga hlan ka I lo ni ta hi kalom pui ngot mai che ativea Paulas chuan hetia dam taka kanin mu le awang hian wine no I handom don te ang engin nge Galilee ram thaler thlenga ron shwai ta che atia Marcellus chuan lalber chuan Galilee mi kan khen be kha a chanchin chiang le kim chang dewa sia ta du'a khonkhom turin min tirani atia Paulus chuan ani tak chu itan chuan hnanuam vak zuk ni om lova lal ina roi kan the zana I boi tak dan te kha karon sheveka ma se he tuna chuan ni lo thafel le to a lom om ka tingot mai khamizan khan karu iwangin mithi kor kha kalo hak lui tir che ani oma khami wanga boita khani omin an soile ngal che a ka inchir khopasin atia ke chuan wine in pa chon Marcellus chuan ison mithia kai tho thu te changpera ti pun thu te middil ati war sak thu te le athil makti dang te chu asoi kai ta zela atopa phei chon Paula sa chuan a oi thei talova Marcellus chu tiang thon thu te chu kan nga alom oi tla ka irwa tem ni a hantia Marcellus chuan kan thon thu satli angot chu ani lawasin atile a chuta Paula sa chuan angai thiam tamang lova Marcellus nangmeu poin e oi ve mai dona ni mo athi chian ziala isia a keima ange hi ana ka chhuntu ka ni si a athole te churing thein miring em ni dule mi a ho chon lo oi tamai mayang miang atia ameng tur takhui maya Marcellus chuan atira chon Paula sa angbuka iswa thole thu arin lo ziale tuna chon ani thei mai om taki a ati tak zia te chu a han shil le tala Paula sa chuan zan in hian ka in lengi ni a ilaka hoi hom ka chu atul siale iswa chanchin fom khom tura ilo zena wangot po hian Christian ho nen chuan inin kung kai hle ti chu achiang maya chu wangin film khur hle a tulang iswa khen be ani nu khan mun sang in larin an soya heng ho hi an pung tuala tuna pheichon engzat chi ange an ni shiat phak po an ni tolo Antioche ya pheichon Christian ho ti in an wa nge ni in an soya heng ho hi hel tumle dan bo chia angai an nia kan en thlaring ani he thil hian zual kai lama pan tol donin alanga ilowin nam noi vea mani ni pheichon I Roman Tribune ni na mai chona chanzo don hleklo chi ania atia rei takan ti nu chuan Paula sa chuan Marcellus chu adin muna hlau om ema wangin atuka jopa khopan wat turina ronta a tinama shwai tur chuan Sipai then khat tir po atiam boka ti chuan an muta a Paula sa chuan Marcellus din mun chu soi hlau om hle ma se Marcellus chuan Palestina ram fanri chu alatum fana tuntumatan chuan khami china khang kan du tok le photanga episode le a bung som parukna atangin kan ngai thak chhun zom le don nia